จีเบลเลยวันน่ะชวนคลาส9จิรไลมี statistics chapter ข้ากันข่อยโดนะงุนตะกินอินลำปางอาโลเอ็นอุละ problem สงสัยกันจ่อฟิกมันโดนโลวากินอัตลางปุยอภัยหมอจวลเดียกันเชียจ่อฮิกันใส่โดนะจะมีนิวังชวนินงุนเดวินโลเอ็นงะทีนตัวนักการใส่จังเฮียดินกันจ่อบัก example เลยเองเงี้ยโมเดปฮะอินลำปางอินติเทกันริงะจุดเตียงตัวชวนินอุลุกเดวินมีโลทีสักโดนเนีย statistic ตุนว่าจริงโคเชียร์นาแต่กันที่ไม่ชีนะไม่รู้จะเล่านี่เลยวะ mathematics branch เป็นประคัดจิงอภัยหมอเบ็ดเปิร์บอลเนี่ยพอสร้างลำปังโจกแต่กันอาเพจวนินsubject มัลขายตุพิน statistic ที่เอามันนี่จุดที่ยังขบจุนเนี่ย mathematics สาพอเห็นอภัยหมอเบ็ดลายอลูเมมนี่ที่ไม่ตัวหินนี่อาจารย์กายไม่ยาเอ็นทีนันเฮ้ยอินคลาสสังจีอย่างบอร์เวลาเต้มีปนเอาปังอินซัดมีปนเอาปังอินซัดเงี้ยไม่ใช่เอาปังอินซัดเกิดยันเชียร์เอ็นเคลียร์เต้ทีนไฮสคูลสังจีเต้คลาส9น่ะจวนมีปนเอาปังอินซัดไม่ใช่เอาปังอินซัดคลาส10น่ะมีปนเอาปังอินซัดไม่ใช่เอาปังอินซัดขัดที่อ่างกันเชียร์กันเรารีคอร์ดเวลาค่ะกันเชียร์สถิติกันจิรณีที่กันเชียร์มาขันกันเราอัพพลายฟิกโตไม่เรานี่จุดมีนิฟังจวนินเฮสถิติที่อภัยหมดเลยไม่ยาทีนกุมขทัดนี่ลุมนี่เบรังจีเตนี่เรย์นี่เบรกันเตียงจีเตรัวตลักตำนี่เบรังจีเตอัตลักเลียมนี่เบรอัตลักเลียมจุ่มเตอัตลักเลียมทากันเตียงกันชินเชียซงส่งที่สถิติกวางอ่ะเฮตียงอ่ะเราชินเชียเทเวกเฮเราเนี่ยจุมีนี่วางจุดเฮ subject ปุยหมดตักไม่เนี่ยsubject ช่าง branch ช่างเฮมี science stream เราอ่ะพอmathematics ลำปัง stream แค่ดิลตุกลวังงัง economics สัตย์พอปุยโมไม่นี่ commerce สัตย์พอทันจิรชวังเฮ subject ที่ปุยโมจีฮีอินเชตตุเมียงจุมีนี่วัง statistic กันที่เฮียนินโคเชียร์นากันที่ยังจริงว่าตอนนี้เราทิลปุยโมลุตุกันนี่ตินุนตานักันมันทิลเฟลตะกันชินเชียเทียนตูรังจีนี่ยปะเทียนรามังจีเตอรอนลูตาโกชนังจีอ่ะพอข้าชัดเตวินันเราเจียอันเรารีคอร์ดทับปะกุมโตปารีคอร์ดเฟลตักอันรันเซียมชกชีนะข้างพวกสถิติฟิกอันเรานี่จุดนี้วังชวนินสถิติกันที่กันจิรไลตัวที่อภัยหมดเลยไม่นี่สถิติกันชวน data เทคนิคกันใส่ตัวนะ data ที่เตที่ขัน frequency ที่เตกันใส่ตัวนะแต่ชวนเองเงี้ย data จูเล่กันที่ชวนิน data จูมีเองซัดเงี้ยกุมเองซัดเงี้ยกันเตียอันนัมเบอร์ซัดกันเวลาข้อมังจีเตตินเชียร์ปุยเตปอนเตียงะกุมจุดที่ซัดกุมโซปะขัดหน่วยลำปังกุมโซปะขัดหน่วยลำปังกุมโซปะเรียดหน่วยลำปังกุมโซนีปะขัดหน่วยลำขัดที่อังซงส่งชัดเดียวว่าเฟลเดียวว่าอันนัมเบอร์ซัดอันเวลาขัดที่อังโหค่ะ data กันที่ชวนนี่แต่ชวน primary data มา secondary data บุกะ primary data จูข้ามี investigator กันที่ไปข้ามีข้านี่นะมุนังเงอันมานินอันฟลักทับเวกค่ะจุงจู primary data อันที่จุดที่เราจะ secondary dataเวลียมี in data อันลักข้อมาจังอาทิลเองมันชูดูฟังอันเรา collect เวลียงจีฮี secondary data จูนี่กันเชื่อที่บางจุโม primary data ฮีจู accurateอัพอีมุนเลี้ยงมุนะมานินเจียงเดียวอันฟลักทับเวกดีฟังเห็นอดีตโลหิโลทุกคนนี้อามาร์จู secondary data เฮเวทุกเรื่องจูเคลมิน point เช่นขัดเคลมินโลดิกโลปอมตาปนิเสอัตลางปุยถูจระดิกามีนะอันโลลักตัวอังจีขัดยังวลักชนเวเลค่ะ secondary data อันติจวนินแต่จวนิน frequency distribution table เสียมดานกันซิรโดนะจูมี data อันลักอันชินเชียดานะจูแต่จวน group เอามาอัน group เอาบุกะแต่ส่วนอันกรุ๊ปพิกันจิรมาสะดอนเนี่ยตัวไหนเฮียนินเฮ้ย exercise 22.2 question number 1นั่นนี่ยามแต่ข้าง question number 1นะครับติดเอ็นตาอุละ coin ที่เฮียน vor อันนี้อ่ะ coin จุกันเชียงอ่ะเหตุเลเตละออกมาอามิเลมจวกลำปังฮีเองละว่าจวนินอินเดียปอยสาจวนะ coin นะจวนินสเกย์บักได้รู้ลำจวงฮีอาเหตุนี่อ่ะให้มีอปอยสาลำปังอินเดียนะฮีอาเจลนี่ตาเหตุอินเจลขัดที่ขันก้อยปนิติขันอัน
อันโตสาหันวระจนอารอนเฮตอันตากะขานินอารอนลันนักดานะครับติงขันรีคอร์ดฟิลตักไม่ question number 1นะติงขันเอามานี่ตาจวนขมิค่ะ frequency distribution table กันเสียมโดนนี่ติงเห็นกันเสียมโดนนี่เฮตาเฮียนวิคัดมาอลังละวะเตลโซกะค่ะวิคัดมาอลังละวะเฮตาเฮียนวิคัดอารอนลังอ่ะเอาเจจูเหตุปักขัดค่ะอลังอ่ะปักขัดเตลลังอ่ะจวนอวัยทุ่มอาหารโตสเลนักขันเตลวัยนี้รอนลังเวเลทุ่งอ่ะเตลวัยนี้ลังอ่ะติงขันอารอนลังตะที่เทมินีที่จวนเฮียเฮตาเฮียนก้อยปนิค่ะอันโตสเชวที่เฮียนอันวอร์เชวจูบิจูอารอนลันดานนี่โอ้อินคุยสนังก้อยปฐุมโจกันนี่เฮตาเฮียนเฮียอารอนลันนี่ก้อยปฐุมอันโตสาโปเฮตาเฮียนินเจลปฐุมารอนลังเฮตาเฮียนเจลปนีลังเฮตาเจลปนีลังติงขันเฮตาเจลปขัดลังติงขันก้อยปฐุมหันโตสรุลขันมอมติงส่วนตัดชุด frequency distribution เตบุกันเสียมโดนปขัดได้ติเฮียนเองเตกันเสียมังติเฮียนเตบุกันเสียมตาnumber of tails กันเตียเฮตา frequency อารอนลันซาตะครับวิ่งจัดเงี้ยติขักกันชุดโดนนี่ตัดชุด0 oma 1 2 3 ติเห็นเนี่ย0วิ่งจัดเงี้ยลันเลขัดนี่ทุ่มลีเฮติขัดเชียร์ไอคานินเฮติบอมัลมาลตีเพย์คานินอดิกดูเอฟเอ็มมายาที่เฮียนกันติดตัวนี่0อันนี้ที่เฮียนกันถ่ายทับทับังเฮีย1 2 3 4 5 frequency ปังปังวันที่วิ่งจากเงลันวิ่งขัดวิ่งนี้วิ่งทุ่มวิ่งลีวิ่งวิ่งรุกวิ่งสริวิ่งเรียดวิ่งกัววิ่งสมวิ่งสมส่วนเตลวิ่งนี้ลันหุ่นกันเอ็นเลี้ยงขัดนี่ทุ่มลีรุกสริเรียดกัววิ่งกัวติดส่วนชีที่วิ่งจัดเงลันวิ่งขัดวิ่งนี้วิ่งทุ่มวิ่งลีชีวิ่งลีรันหลังตานี่ที่เห็นก็อินข้า30 timesไอ้ตัวสันนี่วิ่งสมทุ่มไอ้ตัวสันให้มีเบลคอมีวิ่งสมทุ่มมันตัวรันนี่แต่ส่วนสมปักวัวนี่สมนิปลีอันนี้สมนิปเรียดเบลคอมุลสมนิปเรียดเจ้านี่วิ่งสมทุ่มอลังทิ้งเหล่าตัดเมนี่แต่เห็นกันโจฮิดิกเหล่าที่นั่นนี่เองก็ดิกเหล่าจุนนี่ยังเล่กันที่จนหันเอ็นเล่แต่วังว่างูละที่เห็นนี่เฮ้ยการถ่ายทับจนถ่ายไม่ฮีรอนหลังตานี่ให้มีการถ่ายไม่ฮีหันถ่ายเล่แต่ละ0ฮีวิ่งนี่กันเราถ่ายไม่อันนี้วิ่งขัดวิ่งนี้ที่ขานกันถ่ายทับขาจังไกเอฟเอ็มนี่กันตีไม่ข้าหลังเชียงลุตัวที่ชวนเฮ้ยกันเบลคอมชวนอวายินอัจฉริฮีสมทุมก็อินข้าวัยสมทุมอันโตสว่างนินที่เฮียนอัจฉริฮีวัยสมทุมที่ทาร์ตีฮีอันนี้ตัวนี้ที่เฮียนเฮ้ยอันกรุ๊ป data เสียมดานันนี่ที่ชวนกรุ๊ปเสียมดานกันเราที่เลยอ่ะ question number 5 22.2 question number 5เฮ้ยกรุ๊ปdata เสียมตัวนี้แต่ชวน class limit ค่ะที่เฮียนเสียมรอนเต0 to 5 5 to 10 10 to 15นั่งอินเสียมรอนเตเนี่ยแต่ชวนเฮตา number ที่เองตั้มเบอร์กันที่ชวนนิน32นี่32เปอร์จินเจี๊ยเท่งกันเสียมังไงที่นั่นนี่0 to 5 15 to 20ที่เฮียน0 to 5 5 to 13ที่ขันการเสียมตาจู่อินเล่ขบูอินเสียมรอติดานเนี่ยตินคลาสอินเทอร์วัลฮีเสียมดานดูรีจิดังปออารอนไม่เทียตูนบีเล่0 to 4 5 to 9 10 to
15 10 to 14 15 to 19he ting khan ti hian a oma class interval hi hebi hi class interval siam dan hi chin di omani 0 to 4 kan ti chuanin hetilai hian 4 thleng ki kan la thei che ti na ni 5 atanga 9 in kar 9 thleng kan la thei ti na ni amai ro chun hebi hi hetiang class limit a ve thung eroi chun 0 to 5 kan ti hian heta hian lower limit hi 5 to 10 hei upper limit ani hetilam pangami zong hi hetilam mi zong hi lower limit ania hebi lower limit le hetilai upper limit hi ain anawangin 0 changin 4 thleng chi kan la thei ti na ni hemi nen hianin kan lak thei dan in angrega ma se a class interval kan lak dan kha ain ang talawa ti chuan heta chuan 0 changin 4 thleng kan la thei ti na ni heta 5 changin 9 thleng kan la thei ti na ni ta chuan class interval kan zia dan kha asang ania heti hi kan lak don huna khanin in le khabu ina lak dan tur ati ang chi kha aron zia chun khating khan lak tur ni question number 5 apo 0 to 5 5 to 10 heti hian siam ro ati wang ti hian kan la don ni heti ang kan ti a chuan talimak tele frequency ti hian a oma hebi hi nichirami ang lo deu hlek khanin a thai dan tur hi thai sual om thei lo turang hian kan siam don ni kan ti don ni hei hi 5 alonia ta hi kan thai ang talimak 3 alonia 10 alonia 20 ania ting ha kan thai thap thapang 25 alonia 11 chu hemi in kara hian alo uma 10 15 in kara khatiang khanin 0 to 5 in kara hianin ti ha kan thai phei thlia zelanga tiang chuanin 0 to 5 in kara hianin 13 7 12 31 19 10 12 17 18 11 le ti hang ka han thaya ti hang kan ti ta thap thapa ti hian ti chuan ti he kan thai chuak ta vek ta ti hian talimak a hai 5 1 2 3 4 a 5 na tura kan ti kan thai cross zela 1 2 3 4 5 ting zel khan ti chuan 0 to 5 in kara panga lo oma asan pain 1 2 3 4 5 ti ngai to lo thete kan zuk bu khan panga ni ti kan she to mai ni ti chuan 5 to 10 in kara po hian te panga som pakhat ting khan som englo in kara po hianin som pakhat ting khan ti chuan in le khabu a khan in en chuanin e hebi 40 engineers atia engineer som li te omna mun khatiang chi kha ani 40 kha bi total hit ani ngai ni khatilai khan engineer som li te hlat lampang hei chu kilometer nga kilometer thuma kilometer soma ti khate khan ta ti chut heavy a frequency hi engineer zat som li kha adi kha ngai ta ni kan han belanga ti chuan som li ani lo chuan adik lo ti na nia ka han bel chua som li ani chuan adik ti na ni ti chu ka han chochala ka han bel thata a som li chi alo nia kan cho hi adik ti na ni hian hei hi group data antia a group angchi invite group kan ti chuan in car class interval hi mi hi a in car om wangani ama salama kha chuan khati interval kha om mi alo kharin kha coin toss vela khan 0 1 2 3 ti hang anti top me kha ania heta hi chuanin lower limit antia hei upper limit khatianga chen ani ta ka wang khanin khami in car zela kha chuwang hei group data ti in an ko ta ani ti khan adang po kha ati thei ve ta zela ti chuan 22.2 a chuanin khami te pani kha apoi mo zual big fm a tin thil dang kan ti don zela po vote kan chiar ang chi ate chi sang apo hetiang method hi an lamang na sa fm ya hi kan thiam ngei turani tuna chuan graphical representation lampang kan zir dona 22.3 ama sabira bar graph kan ziranga
histogram kan zir lenga polygon kan zir tel bok don ni he go hi in ang deuh thli thawania polygon te phei chu an mangna se me bar graph ti te histogram te po engemo hetilai hi chubikum chuan in rainfall ang loan as anasani hei chon hiamani ti ang chi te tin coronavirus te po aron lenga ta chuanin chumi achon shi an lenga the le nan ka statistics zong zong kha mi kha graphical representation ang vek khin aron tilang to chumi za ta chon chumi nilo hian ti khan graph hian aron tilang vek to kha ho an zia dana kha tu na hian kan zir don ani ti chuan hei example a kan tianga ta chuan hei political party A, B, C, D, E, F an oma political party MNF te Congress te MPC te ang do lekhanin ang party ming chu A, B, C, D, E, F niya ta chuan an seat lak zat kha heti zat hi ani an seat lak zat kha hi ni chu bar graph mangin kan represent don ni hi bar graph mangin ti chuan political party A hian ingzat nge le kan ti chu 75 ania chu 75 chu 70 le 80 inkar hi A B C D E F in kan pe phei tai la ti chuan hi mi thleng hi 75 ani chuan mi thleng hi ka han ri nang ti hian party A chuan 75 seat somsari pangala ti ani party B in ingzat nge lak kan ti le chuan somnga le somruk inkar nga alonia chu hi graph paper a chuan azon kha om thap veka tu chuan graph paper ni lawa kan end zone me nga tilai hemi zone a hian ania ti chuan party B hi hian sit somnga le pangan la chumi chu party B zone a hian in kan rin leng sit somnga le panga ti hian somnga le panga zone a ti khan si chuan si somthum le pasari ala a somthum ania thum nga ni hemi chung hreta hian an don ti na ni tilai zone ve thinia si chuan si somthum pasari en po hanin si somthum pasari ala ni hi hemi chang ringot po hian an thei don ta ti na chuan di in sit somni le pakuania somni le somthum ania ni nga nia hemi inkar heta somthum tling lo hreta hian ti hian hemi hian kan rin phei don ni chuan E chuan sit som chawala a F chuan somthum pasari hetia alan mai hi chuanin tia an en mai hi chuan engzat chi nge a figure kha unlock fak a kha shiat a har sa thina wangin a chunga hian a number za da kha in kantar lang chin tu ni 75 ti hianin hetilai mi hi ti chuan heta hian hi englim nge ti kan shira turin anhoi hian figure kan tianga bar graph ti khan kan ziak lang tel turani te hian alang chiang ta em me engzat nge sit A chuan somsari panga ting kha alang chiang ta em mai ni hi bar graph siam dan chu ani bar graph kan zir zo chi a bar graph le histogram hi ainang em maya amaro chu bar graph chu akar ti khan akwa histogram ro chu ko akwa lovin ti hin kan ti don ni hetilaya hianin hi a represent dan chi ni oma 20 to 24 24 to 29 tiang chi khanin anron represent ani chuanin hetilaya mi ti hian ti taila 20 to 24 5 to 29 tiang chia 30 to 34 ti anron represent ani chuan class interval hi anron da chuak ani chuan hemi limit hi lower limit le hemi upper limit le hemi lower limit hi kan bel kho banga ti chuan class intervals thar kan siamanga aron chuak tur chu heta hian 19.5 to 24.5 24.5 to 29.5 29.5 to 34.5 khating zel khan aron chuak thar don ani tu nai ro hi chon ti hianin khamia ti ngai lo khan I siam diksa I karon mangta hetianga class interval awm kha chuan hemi upper limit le timiang first upper limit le second lower limit hi in bel kho manga ti chon chu in semang a inkar lai takani chu ti hian also mai 24 le 25 inkara chon 0.5 om nge dona 24.5 lo dinga
heta 29.5 tiếng khan ni zer ta ti chuan hemi po hi 0.5 in a lo ta niam dona 19.5 ti na lo ni ti khen kan represent mai don ni ti chuan hemi bi khi tuna kan nei sa example ta na kan nei sa hemi mang hianin histogram kan siam dona ti chuan tilama hianin a frequency lam kan han data a ti chuan a group lam pathia kan ti pheya hemi hi chuan tlebin kan mun ma tu na hin a zau tok lo wangin question ne na ti ngai wangin hemi ang chen thi ti hian akal phei vezel turania hei chu kan podzim ta sheta in lo she thiam mai anga amar zo hei a in tiat thap tur ni he ge re gi a in tiat vek turani graph ang re re a chuanin thil sang sang ang chia po ta se hetiang lai akar hi ai ning lo thap tur ai chen thap tur ni ta chuan he telai hianin hei zigzag ang deuh kan han data a eng vai nge kan da kan ti chuan hei 0 atangin a in chan lawa 0 to 5 5 to 10 ang chia khanin kan da phei chuan he ta a thui don lu tuka chumi ni wang chu hetilai hianin heti ang mak te hi kan da ta hetilai kara hin a omani ti lan tir na mai ni hemi hi 20 changin kan chan chau asia wangin heta hian anhuaya po 15 ti te 10 ti te 5 ti te la om dona khami kha zia lan ngai lo tur khan hetilai kan entaila 20 changin en chan chau sia chu wang chuan hetilai hian z ang deuh heting sai hi kan data ni ti chuan histogram chu kan siam tawng 20 to 25 a chuan 5 chawani ti khan 20 to 25 a ti chuan 25 to 29 chu 9 a lo nia 10 thleng lo chi chi in hetilai bor zona hian kan ti ta a 30 to 35 a chuan 15 a lo nia 15 zona ti chuan 35 to 40 a chuan 23 nia 25 ania hetilai hian ngai ruat tawla 21 22 23 24 hetilai zone vela hin ngai don ti na ni chuan khami zona khanin ti hian kan han ti le ta a 27 30 le 20 kan siam phei nga lang 27 30 le 20 ti hian histogram chu kan siam zo der me ni china bar graph ang chi khanin hetilai hian number ingzat chi nge ti amu thei chi lo heta zone 5 a zone 5 zone a zone 5 zone ni wangin a chiang ta a ma se thleng chi lo 9 ang chi bor ve lang a hian te na han nai le 8 nge niang o tiang chi bor ve kha khami kha heti kan siam ringo ti chun alan mai lo china wang hianin ti hin ni china kan tiang khan 5 9 10 23 27 30 le 20 ti hin azona ti hin han ziak tawla anhoya figure histogram tia ti chun histogram chu ti hin inron present ta hemi table hi histogram mangin fia dewin ti hin inon represent tamai ni tuna chuan frequency polygon siam dan polygon tin ka ziak not 9 frequency polygon siam dan kan zir ve liang question a chuan hei le hebi chau hi aron represent a ti chuan table hi pathumin in siam ang tuna miang hian hei x hi mid value ni eng mid value nge kan ti chuan hebi lower limit le upper limit mid value zel hi ni ti chuan hebi hi kan bela pahnia kan sem chuan ti hin ron chuak nga 22.5 27.5 32.5 37.5 42.5 47.5 52.5 hei hi ti hin aron chuak ta ni ti chuan polygon chu kan green don ta a ta chuan 22.5 kan ti chuan 20 le 25 in kar lai tak hi ni hetilai zel hi ni tilai hi an in kar lai tak zel hi ni ya hemi zona hian hetilai frequency zathi kan han plot to don ni kan han star ang deuh te kan han siamanga ti chuan 20 to 25 kan ti 22.5 a chuan 5 ani wangin hemi hian ti hian star mark kan han da 25 le 30 a chuan 7 ania hemi in kar a hian ti khan ti chuan hemi a chuan 9 a lo nia chuan 15 an soita ang khanin graph paper a chuan ani thlap thlap angin a ti thea tun a hin graph paper ang chi kan nei lo wagin ti khan 15 zone a ti hian hetilai 42.5 30 le
35 le 40 inkar 37.5 inkara ta hian ading chawani ti chuan 40 to 45 fa 28 ta kan en chawlia ti chuan 45 le 50 inkar 22 10 ti hian kan plot zo ta ni in le khabu a pokhan in buin ka renga ti hian kan plot zo ta thlap mai ni ti chuan frequency polygon kan rin do na hei hi atira hian ten dot hei du chuan tin a rin pop pop theya du chuan dot mark ang te pona ti theya ti hian hei hi a ending tur hi hetele 55 ani ta a heta hian 60 ron om do ni ti kha kan hriat ta chuan hemi a in kar la a hian ti hian azuk chuk that thang ti hian 55 le 60 in kara chu ti bokin 20 noila ma chi chuan 15 om do ti ne 15 bor ve langa khan ti khan ti hian a koi thang ti hian frequency polygon chu kan siam tamai ni thil har sa ni lova adang zong zong ai khana all emoni ti turnia amai ro chu graphical represent ang chi a phei chuan tunami polygon ang hi an mangna sem ema chumi ni wang chuan hei hi thiam ngei ngei turani 20 to 25 inkar a chuan panga ting khan azona ti hian ti khan ani thlap thlapa ti chuan figure frequency polygon tianga mark za ni mai ti khan a har sa to lo ni achang chuan histogram nen siam pol po aroni china histogram po kha in shet to kha tia bar graph ang nilawa azing chapnita khami akar lai tak ang zela kham plot anita a entinan histogram chu nita se ti hian in tianga ti hian omta ti hian hei akar lai tak plot zel ani ti khan akar lai tak a hian ti hian alema khan akar lai tak plot zel ni aron chu ko pon akar lai a khan frequency polygon tur chon ti hian in tianga heta po hian in ti hian aron nianga ti hian heti lai hi aklai taka hian ani zela tian kan plota polygon po ha ti khan histogram le polygon hi olsam takin ti hian asiam dun theyani ti khan in le khabu mi kha lo en ve ula chadawin in ti chuan turami khang uluk dewa in lo en chuan in thiam ve tura kan ngai ani khati zong kha tun chuma kan ti thei chu ni e kalome